ka channel lo thlir tu te chi bai levek ule tunchung kan video a chuan soya chili siam dan ka lo ti lang do na ol sam nu tuka Nutella kan ti me anga Nutella tui dewa siam dan ania chuan hei ti hian tui ka chuang chawa tui sawa hianin Nutella kha soya chunks kha kan siam du to kha kan telanga chuan ti hian kan chokanga tuia sau kha chuan ti hian han chocolate thokila chumi zo a chuan gas off in kan chin ri anga chuan ama hianin alo min me anga alo soft thavek don ani chuan hei ka china ti hian hei alo nem thavek to alo min thavek to a chung chang deuh kha tiang ti kha engma om to lawa chuan hei tui vota tui pa nga yin ka lei vaka sor asat lo nan khan chuan hei ti hianin tui kha atam zok kha chu ka sor chhuak ka maro chu ka sor kang vek lawa chuanin hei kon floor hi thirfian te thum thirfian te level hi katela chuanin chi kan du al tok tur kha kan tel bokanga chuan ti hianin kan chokanga corn floor hian ti hianin kan ta langa corn floor hian chuan hei hian kan huna pokhan tel tam deuh kha ngai don lawa chuan ta hian tel hei tel tlem te ka chuanga ta hianin kan kanganga alo uksen thap thleng hi kan Nutella kha kan kang phut don ani hei ti hianin alo uksen deuh thap to a chuan hei hi ti hian gas off lo hian kan suak chuakang hetianga Nutella kan hianin amin vele khan swa chwa dei turania chanchu thirbela khan kan dareng chuan atel lo om tikha hi blevek china chuanin hei tel kha tem ka leibel le a chuanin ta hianin thlai kan nei ang purun sen te carrot te capsicum te ziklum te beans te po anyang chu khatiang ang kan nei ang kha kan du zong kha kan telanga ti hianin kan chokanga chume anga kan min lo turania tlema kan wai deuh soka khanin kan du tok me anga chuan hei ti hian kan chocolate pa zelanga gas kha asanga ka da a gas sanga ti hianin kan kanganga hei ti hianin arong te lo in thlaka arim te a hel rim vut ti kha lo re ti a khanin tui nau khat lek kan leanga le tamangai lawa chuanin chi kan du alto kan telanga ta hian kan sha tur chu a Nutella a khanin kan pa khan chi kha kan tel to chu wang chuanin chi kha tel tam lu tuk to lo tur ani chuan ta hianin black pepper powder kan thei hel thei lo mo thing marcha dip kha ka tela chuanin soy sauce hi thirfian lian khat le chan ve vel ka tel boka ti hian arun so bor ti a hian heta hianin hei thirfian khat corn flour kha ka la a chuanin thirfian tablespoon khat mo khatiang kha ka la a chuanin hei tui pa nga yen ti hian ka chok rok a chuanin a hlom te a om lo vele khanin hei kan thil chuan sawa khan ka lei ta a chuan ti hian arun so chuak le chia hi arun takanga arun khal dona chu wang chuanin hei tiang kan chok thuai don ani hemi soup ka siam chia hi chowmin siam nan khan a man thei bok o thuruk pakhat poimo lutuk kalau shil ru che oni chuan ti khan arun sawa arun tak khanin kan Nutella kha kan thla kanga chuan hei ti hian kan chokanga kan sautir boranga atui ti kha lo kanga chuanin lo kang deunga chuan ta hianin marcha hring emo marcha dip emo chili flakes ang chi te kan nei zong kan du thak dan na cher khanin kan telanga maro chu ke chu nau pang ei turani wangin marcha thak kha ka tel vak don dawa chili powder
ka tela hei chu athak sek sek chawa I athak vak lawa chuan hei ti hian kan han chu ka ngan so le bor bor anga ti chuan kan soya chili chu alo ei thei ani to me a hei achunga chho chiwar te kha ti hian ka phul le a hei hian ati tui em boka chuanin hei ti hianin kan thlai tel te carrot te purun te capsicum te pokha chumi ang khan a min lawa ala ram deuh haka azoi min zoi a helrim nam to bok si lo ang kha ania tui em a rim hi ti hian kan soya chili chu alo ei thei ta a no pangin an du em a chumi ati pom han theya fried rice te chow te amo tifina an pai te pon a box pakhata khanin ka tel ka pai tel tira fried rice nen te po ain me em ani tikhan achunga chho chiwar kan phul le a tikhan tui takin ai thei ta ni khati zong kha nia tu motalin in lo chang kai pui le nge ka be se